Unau duh tak te u, vawiina ka YouTube channel a ka sermon vawi nga na tura hi Bible Pathian thu tih bawk hi ka sawi dawn a ni. Pathian thu hi kan sawi lak loh a. Kan la kal rih dawn a, tun hi chu lamah chuan a tawpna pawh ni mai thei a. Bible Pathian thu hi i sawi pawimawh viau mai a, chhiar tur, zir tur, vawn tur te i ti a. A pawimawh viau na chhan chu min hrilh teh tiin zawhna pawh insiam mai thei a. Ka thinlungah pawh hian a inzawt fo a ni. He thu hi Pathian thu chhiar pawimawhna hi ka sawi hnem tawh khawp mai a, mahse a pawimawh em avangin tun tumah pawh hian ka sawi zawm leh dawn a ni. Pathian thu chhiar hi a pawimawhna hi Deuteronomy bung 17 Chang 20 na taka kha in lo chhiar a, Deuteronomy bung 30 chang ni 17 chang 20 na chiah kha in lo chhiar bawk chuan hetiang hian a sawi a, Bible chhiar hi nunna leh damreina ni a ti ve ve a ni. Bible kan chhiar chuan chatuanna nunna kan neihna tur kawng min kawhhmuh a, chatuanna nunna min pe a ni. Pathianin chatuanna nunna min pe a tiin Zohan an la lehkha thawn ah khan a sawi a, chumi nunna chu Krista Isua a fapa ah chuan a awm a ni a ti a. Fapa neitu chuan nunna chu a nei. Nunna neitu chuan fapa a nei bawk. Fapa nei lotu chuan chatuana nunna chu a nei lo tiin chiang takin min zirtir a ni. Chuvangin Bible hi nunna bawma hi, nunna bua hi engtin nge nunna chu kan nei ang tih kan zir a kan chan theihna turin kan chhiar thin a, kan vawn a, Bible ang taka kan nun ngam hi a pawimawh em em a ni. Tin, a dang leh ah chuan Bible hi nunna leh damreina chauh a ni lo. Damreina in ka ti lungawi ang che a tihna ah khan a tawp mai lo tlat mai. Thufing bungli chang 22 ah chuan Bible chhiar chu tisa zawng zawng tan hriselna a ni a ti a ni. Kan taksa peng hrang hrang, kan ke, kan kut, kan pum, kan taksa zawng zawng, kan lu khan zawng zawng tan hian hriselna min petu a ni a ti a ni. Engvangin nge kan ramah hian Bible hre ber leh sawi uar ber hnam hian kan survey tam ber kan ni? Engvangin nge aid vei tam ber kan ni? Engvangin nge nupa inthenna tam ber state kan nih kan tih chuan kan sawi tam ang hu leh kan hriat ang hu hian Bible khi kan zawm lo, kan zir chiang lo, Bible ah hian kan inngap lam lo tih hi a chiang lel lawl viau a ni. Pathian thu hian dawt a sawi dawn lo va. Chu chu a pawimawh hle mai a, healing to all his flesh te a ti a ni. Chutah chuan health to his whole body te a ti a ni. Kan taksa pumpui tan hrisel nan te, kan taksa peng hrang hranga natna chi hrang hrang lo awm te tidamtu atan hian he Bible hi a pawimawh a ni. Chhiar tur, vawn tur, zawm tur tiin min hrilh a, hei hi hei zawm i tum theuh teh ang u. Pahnihnaah chuan Pathian thu zawm chu Joshua bung khat chang sarih leh chang ngahna hian min hrilh a. Pathian thu kan chhiar ngun a, kan thlah thlam lova chhun zana kan bei a, kan ka leh Pathian thu hi a inthen hran miah loh chuan muingilna ka pe ngei ngei dawn chu a nia tin. Inkawng zawh a tluang ang, sumdawngtute pawh in tluang ang. Chutiang ang chuan. Mechanic titute pawh in tluang ang, mistiri te pawh in tluang ang, sorkar hnathawk pawh in tluang ang. Kawng hrang hranga eizawnna nei te pawh hi kawng zawh ah chuan in tluang ang a, hmuingilna in nei dawn a ni tiin Joshua hnena a tiam a hi. Vawiinah Joshua hnenah chauh a sawi ni lo. Rawm bungli chang 24 kha chhiar ro. Keini ho tan pawh he thu hi ziak a ni. Kan hnena a tiam pawh ni ve ni tiin a sawi kalh mai ang. Pathian thu chhiar reng a zawm tlat a, chhun leh zan ngaihtuah ber a nei a, a ka leh Pathian thu a awm hran tak tak theih loh chuan chung zawng zawng chu min pek a tiam a. Ka thusawi ka sawi nawn leh fo thin ang pawhin a lang a ni. Amaherawhchu a hranna hlek hlek kha a awm a, chuvangin Pathian thu chhiar, devotion, fianrial a, Pathian pawlna, tawngtaina leh Bible chhiarna tak tak hetia chhiar zawh thuak nei lo. A zira thlarau nena inpawlna kan neih a ngai a ni. Pathian thu hi Helaiah Hebrai bungli chang 12 na a sawi dan tak chuan Pathian thu hi a nung a, a ti. Khan daih hriam tawn eng ang ai pawhin a hriam a. Nunna leh thlarau ruh tuah leh thling phel hrang hrang khawp hialin a chhun thei a ni. Thinlunga ngaihtuah te leh tum te pawh hi a hre tlang vek thei a. Pathian mahin thil engmah inthup a awm thei lo va ni tiin min zirtir kauh mai a. Pathian thu hi a nung a nih chuan a tawng thei a ni. Ka devotion neihnaah hian zeng dar riat leh zeng dar li leh tunlai hian bik a han ti ta ila zeng dar leh zeng dar riat inkar a Pathian thu ka chhiar a ka tawngtai a Pathian ka pawlnaah hian Pathian thu ka chhiar Ka Bible a Pathian thu kha a tawng tlat zel mai a, kha khan ka hnenah thu a sawi tlat zel a ni. Chu chu ka nun chelh bettu leh chelh khawngtu a ni a, a pawimawh em em in ka hria a, min ti hlimtu leh min ti huaitu pawh a ni a, min ti chaktu a ni a, tumruhna nasa tak min petu pawh a ni a. Pathianin mi la kalsan lo a ni. Pathianin mi la hransan lo a ni tih hriatna mak tak kha nen keimah hianin inpekna thuk zawk, huaisenna thuk zawk, taimakna thuk zawk, tumruhna thuk zawk min pe zel tlat a ni. Chu chu Kan vai atan hian a nih theihna turin vawiina ka thusawi te hi kawng ro su sela, in tan Pathian thu in chhiar a, in hnena thu a rawn sawi hma loh chuan tawp la, chhiar tha leh thin mai rawh, tawngtai leh la. Pathian thu hian nung a nih chuan a tawng thei a ni. Pathian Thlarau Thianghlim thawk khum a ni a, Thlarau Thianghlim chu a tawng thei a ni. Pathian chu a tawng thei a ni. Isua Krista kan Pathian lei leh van leh thil zawng zawng siamtu hi a tawng thei a ni. I hnenah Pathian thu hmangin khawvel mamawh zawng zawng chhatna famkim Bible a dah hmang hian i hnenah thu a sawi duh a. Chutianga i thu a sawi loh chuan Bible i chhiar hi bei tha leh zel mai rawh. Nasa takin tang rawh. I nunna zawng zawng sual ther te awm pawh hi paih kiang la, hlep thla la, namah sela Thlarau Thianghlimin a hman theihna tur chein, Pathianin a hman theihna tur chein inti ruak vek la. Hnung lama i bawhchhiatna chu hawi san rawh. Ngaihtuah suh. A hnuk lek palh ang che, a ti chak lo vang che, i ke pen a ti harsa palh ang e. Hnung lama awmte chu theihnghilhin kan hmaiin tlan siakna awmah chuan huai taka tlan a, he rawngbawlna hi Pathian tum angin kan nunna hi ken kawh ni sela ram ropui tak kan la thei dawn a ni. Pathian thu hi. Chhiar mai mai suh. I chhiar chuan awmze deiin chhiar la, am i hnenah thu a sawi dih tih hi chiang takin hriang che. Psalm hrilhfiahna ka siam lai hian Selah tih lo awm hi Zaireman a ziak a, a awmzia kan hre thei tawh lo va ni, a ti a. Mahse Selah awmzia chu a ziak tho. Psalm ziaktute in an sawi dan hrang hrang Sunday Sikul a zir lai ziaktute pawh ka en ve a, Pinuni ziak te ka en a, tiang khanin mi hrang hrang ziak ka en a, Amaherawh chu Selah chu ka hriatthiam dan ber Pathian thu ka chhiar a, Pathianin min pawlna atanga ka hrilhfiah dan chuan Psalm kha i chhiar ta a. Thawnthu chhiar i chhiar a, Pathian khan i hnenah kha Psalm Pathian thu hmanga i hnenah thu a sawi a, a tawng miah lo nih chuan pause, chawl rawh, chawl hlek rawh, chhiar tawh suh. Inbuatsaih tha leh la, Pathian pawl theih turin inbuatsaih tha leh la, inhawng la, nangma sualawm te kha ngaihdam an dil la, sim la, tikhan inti thianghlim phawt la, han hriat tha leh la, Pathianin i hnena thu a sawi duh ah chuan i hriat theih hma chuan bei rawh. Pathianin i hnenah thu a lo sawi chuan chu chuan i nun a tihlim ang a, a chawi kang ang a, i nunah chakna a lo siam ang a. Tichuan Pathian pawlna che chuan hetah lawmna, hlimna, huaisenna sang zawk pein a vawrh chho zel dawn che ni tihna mai a ni he salah hi. Chuvangin Pathian thu hi engtiang takin nge Kan ramah hian kan hriselna leh kan nunna leh kan damreina a lo nih dawn. Pathian thuin a sawi hi a taka i thlen i i i chunga thlen hma loh chuan hei hi ti dik turin bei rawh. Pathianin dawt a sawi ngai lo va, Bible thu hi dawt a ni lo va, Thlarau Thianghlimin a nem ngheh ngat Dik lo thei lo a ni ringawt mai a. Chuvangin he Pathian thu hi ring ngam rawh. Pathian thu ah hian innghat ngam rawh. Rinna lovin Pathian lawm zawng mi nih rual a ni lo va. Abrahama'n Pathian a rinna chu Hrawsalali Sua ah khan a innghat a ni. Tana thil tih zawng zawng a kha Chu chu Abraham-an lo ring daih tawh. Vawiina thuthlung thar ten Pathian kan rinna chu Isua kan tana inpekna, kan tan thil engkim a lo ti a, kan tana nun a lo pekna, chuta ka chan tur zawng zawng chu rinna a ka lo hlak a ngai ta ni. Chuvangin Pathian thu hi a nung a ni tih ring la. I taksa tan hriselna a ni a, i taksa pumpui tan hriselna a ni a, i taksa peng hrang hranga natna awm tidam tura thil tih theihna nei a ni tih hria la. Tin, Pathian thu chu chutiang ang taka i pawm chuan I sawi a, i pek chhuah chu thil tih nei lovin a lo let leh dawn lo tih rinna nei bawk la. Ram a la ang a, mite nun a thlak thleng ang. Mi pakhatin midang hnenah zu A pe a, pawisa a pe a, nun inthlak thlengna pathum duhthlan tur a pe a ni. A thlang hreh khawp mai. Zu a tih dawn chuan zu avangin ngawl a lo vei tawh a, nupui leh faten an lo chhuahsan vek tawh sia, amah chavin a awm tawh sia, kawtthlerah a mu mai mai a, tumah thian a nei tawh lo, thiante an kal bo vek tawh. Zu chu a thlang thei lo, pawisa chu an ti vawi leh khatah a zom leh thuai ang a, engtin nge ni ang tih ka ngaihtuah a, mahse nghak reng mai ang. A tawpah chuan nun danglamna chu a thlang ta nia, nun danglamna chu a thlang ta a, a ti fuh hle mai a ni. Chuvangin zuin a taksa a chiah tawhna zawng zawng paih chhuahna tur home-ah doctor thiam tak hnenah a hruai a. Doctor chuan, Pathian thu ka hrilh ang che zela i kal chuan thla khat chungin nangma zu chakna nei a ta tur lo lo awm tawh zawng zawng hi paih chhuah vek a ni ang a, danglamna i duang tak i thla dang takin i nei dawn a ni a ti a. Tichuan, a thu a zawm a, thla khatah lo dam fel ta a ni. Vawiinah hian drug ngawl vei te hi kan ramah in dam thei chiang a ni. Zangawl vei te hi in dam thei chiang a ni. Mi chapo te hi pawh thlak a awmin tih danglam in ni thei chiang a ni. Mi hausa te pawh pawh thlak a awmin Lal Isua Krista hnenah tih danglamna Nun inthlak danglamna hi in nei thei chiang a ni. Chumi ti thei tur chu mihring mamawh zawng zawng chhanna Bible ah hian a awm a, chu chu buaipui rawh, chhiar rawh, zawm la, chumi hmang chuan i nun thlak la, midang nun thlak thleng la, Mizoram ti danglam turin Nang kha Pathianin a duh che ni tih hi ka sawi duh an. Mi pakhat Pathianin Mizoram ti danglam tura a duh a chu vawiinah khan drug ngawl vei ni la awm a ni. Mi chapo tak i la ni. Mi hausa tak Pathian thu ngaihsak lo i la ni. Chuvangin lo kal khawm ula Pathian thu ringin Mizoram hi ti danglam turin Lalisuan a duh chu a inpe ro tiin ka sawm duh chu a ni. Pathianin kan thute mal min sawmsak rawh se.